Awle, vawiin hi June ni 17 2026 a ni a, mipui au i lo ngaithla leh ang. Zpm sorkar hian hna an thawh nasat poh leh Opposition lam atangin bei a tawk nasa dawn. Hei hi an hriat reng a pawimawh. Opposition te an hnawksak peih loh viau chuan hna an thawk nasa lo a ni mai. Opposition ten sawiselna tur an sawi tam poh leh an tan chawtui a nih zia hria se, hnathawh kawngah phurna nasa zawk nei turin insiam teh se. Hei hi Mizoram pumpui tana kan thattlanna tur a ni ang, RK Sanga. Pu Editor, ka vei zawng ka nau chhuahpui ve tak tak tawh ang aw. Mizorama cheng mipui tam zawk hi kan va nawi ve ka ti tawh ang. Mizorama kum 30 chuang ka awm ve tawh a, dikna hian hmun a chang deuh lovin ka hre ta. Tunlaia kan thil hmuh leh hriat hian ngaihtuah ti thui khawp mai. Tawng thiamna zawng hi mi fing a ni kher lo tih hi kan hriat ka va duh tak em. Kan thurin ber Bible thu pawhin mia pawh hi a tawng tam loh chuan mi fingah ngaih a nih tih thu te hi kan hriat thiam a hun tawhin ka hria. Kei chu Kuari-ah hnathawk mai thin ka ni. Mi hrang hrang hi ka belin ka kawm ve thin. Mahse ka thusawi leh ka chet dan min hriat thiampuitu erawh an tlem khawp mai. Mizoram hi ka veina a rei ve tawh khawp mai. Kum 13 zet tawngtaina nen ka bei ve nasa, mahse ka beidawng ta. Intifing, hriatna nei lo kan tam mah mah niin ka hre ta. Tunlai thu lar, Pu Hriata Chhangte thu leh hla hi a ropui ka ti. Hnam issue hi ka veina a rei tawh. Pu Hriata Chhangte hi ama tawngkam takin mi phunglung deuh a niin ka hria. Mahse a hun leh hmun a zir a, mi insiam rem mi a nihna hi ka ngaihsahna a ni. Mihring hi tumah kan famkim lo tih chu kan hre vek. Mahse insiam rem tum lo erawh kan awm tih hi ka hmu chiang ve khawp mai. A bik takin Mizorama cheng mipuite hi kan ram siam thatna kawngah hma la tuai tang zel ang u. Vana Bawitlung. Ka pu, kan sorkar hmasa atangin tun thleng hian zu zawrh hi khap bur a ni si a, mahse zu ruih hi an khap tel lo em ni? Zu ruih ho hi khawlaiah hian hmuh tur leh insual buai hmuh tur an awm fo mai si a, zu zawrh khap si, zu ruih khap leh si loh hi enge sorkar rilru ni ngai le? Thil inhmeh loh an sawi fo thin, tlawng vuaka mat dap an sawi ang mai hi a ni e. Hei ai chuan zu zawrh hi phal ni se, zu ruih khap bur ni se tih dan hi hman ni se a tha zawk ang. Tichuan, Kohhran hian zu ruihte lakah a thik thu ti chhia se, yma leh khawtlangin zu ruihte chu endawng bawk se, Police lamin zu ruihte chu manin lock-up ah tan tir emaw pawisa chawi tir se, hetianga sorkar, Kohhran leh yma khawtlang a tan rual phawt chuan no problem a ni mai. Kalphung thar a. Pu Editor, Zoram mipui au aw. I channel ngaisang em em tu hian thu kan lo thawh ve leh teh ang aw. Rajya Sabha MP atan sorkar dinglai zpm chuan Pu K Laltluangkima a candidate tak avangin Opposition party te chuan a chhe thei ang berin an han bei nghal mai maw? A awm tawk chu a awm mawle. Pu Hriata kha an dah sang zawk der a, an han vuipui vel a. Pu Hriata kha zpm khan ruat zawk ni se an chhuah che leh zual ang a, zpm worker te, Pu K Laltluangkima leh mi tam tak chu a lo a luak chhuakin an vuipui leh dawn chiang. Tlana BT Bazar. Pathian hruaina zarah kan ramin hmasawnna kailawn dik kan rap ve tan ta a, i lawm ang u. Kan hotute hian thapui thlah hauh lovin han bei zel se, Lalpa duhdan leh mipui tan rin tlakin hna han thawk zel teh se. Chutih rualin hna lak chungchangah hian tunain fimkhur bawk se, mipui hian ngaihthatawm kan ti tan a nia. Chutih rualin thluaka sum lut policy a lo inhmang rei tawh, sim thei thlawt lo erawh kan la kawl nual tih te hi i hrethiam ang u. Bawihtei pu. Pu Editor chibai le, kan au ve leh phawng teh ang. Aizawl veng thenkhatah mikhualte tan zanriaka motor parking-ah dah phalna zan khatah cheng 50 a a tih theih laia veng changkang ve taka ngaih Aizawl Electric vengin zan khatah motor dah man cheng 200 an tih hi chu veng chhung vawn fel leh faina lam aiin a sumdawng rilru mah mah em aw tih hi rilru a awm. An tum ber pakhat nia an sawi chu. Electric veng chhunga garage nei lo ten chhun leh zana an dah vang nia sawi a awm a, chung an ven ber te garage nei lo te tan chuan zan khatah chiang zanga pawhin san sela an buai der si lo. An veng chhunga chhungkhat laina nei, an veng chhunga zan hnih khat riak, thingtlang lam mikhual tan bawk harsatna an siam niin a lang. En nawn leh sela kan va duh em? Electric veng lo ngaisangtute kan rilru a khawih tlat a ni. RT Khiangte. Chibai ule. Tun hnai mai khan kan khawpui ber Aizawla veng pakhat chuan ramri chungchangah thalai pawl intih huaihawtin ramri humhalh punkhawm an nei a, vai dawr pathum vel an kharsak bawk. Hnam dang Mizo hminghawha sumdawngte laka hmalak hi ka thlawp hle a, chutih laiin an punkhawmna a an hmatheh ber tawngkam hman dan kha chuan mi tam zawk dem a hlawh a ni. Kan section khat pawhin ngam lovang ti zawnga thalaite fuihpawr kha chu thil tih chi tak a ni lova, mifing tawngkam a ni lova, remna duh tawngkam a ni hek lo. Kan khawpui bera hetiang hmuh tur a awm hi a pawi hle bawk. Dawhkan kilin tawngtaina nen remna kawng zawng rawh u. Tuna chhinga veng hmalak dan hi chu a changkang lova, thalai, mi sual rawn chingte ti awm tawk lek a ni. Tha dua ram vei mi. Pu Editor chibai le. Tunlai chu Mizo Taxi Application chungchang a lar bawk a, Aizawl Taxi chuan man san zia kan sawi ve lawk teh ang. Ni 16 thla thum sanghnih 26 khan Champhai kal turin Kolasib atangin ka chhuak a, Kolasib leh Aizawl inkar hi kilometre 85 zet a ni a, Sumo ah hian cheng 350 kan chawi thin. Tulna avangin Bawngkawnah ka chhuk a ngai a. Bawngkawn Sairang peng taxi stand atangin Power House bula Champhai Sumo counter-a kal a ngaih avangin taxi driver pakhat chu kha han bia a, ani chuan cheng 350 a ngai ang tia min han hrilh chu ka phu zawk mai, mak ka ti. Kei chuan Kolasib atangin kilometre 85 zet 350 chawiin kan rawn chuang thei a, helai khawpui chhung kawng nuam takah kilometre thum emaw li emaw vel lekah cheng 350 min bil leng a maw tia kalsanin city bus ah chuangin power house chu cheng 20 chawin ka thleng ta a ni. Chuvangin tuna STA ten Mizo Taxi application huaisen taka kalpui an tum hi ka thlawp tlat a ni. By Laltuaia. Pu Editor chibai le. Tun hnai maia Congress hovin Political Training an neihna a an hotupa ber Pu Lalthanzaran zpm chu kan ti ang an ti an ti lo fai vek a an ti leh thawr mai kha nia. Party lian leh ngel nghet inti ve si President ve meuh sawi atan chuan a awm lo ka ti. Zoram mipui hian kan hrechiang si a, Tin, a hote pawh khan an awi angem le ka ti. Sorkar sawi chhiat leh NLUP tha zawk kan kalpui dawn tih vel bak sawi tur an hre si lo va, training chhuak te an ngaihtuahawm a, an khawngaihthlak ka ti. Congress leh mnf hi zawng an politics ball hi a sang thei mawlh lo a nih hi. He party pahnihte hi chuan engtikah mah ram ropui hi min thlenpui hmel lo a nih hi maw? Lala Aizawl. Pu Editor, duhsakna chibai le. I channel leh Zoram mipui au i buatsaih avanga zpm party atanga chawimawina momento i dawn avangin ka lawmpui a che. He Zoram mipui au hi a kal zel leh kal zel lo tur chungchangah mipuite min rawn a nih chuan keini chuan kan phal lovin i ti tawp mai ang tih kan hlau takzet a ni. Mi zarah kan vei zawng te kan au chhuah ve na niin a tawp hi kan hlau ngawih ngawih a ni. I thutlukna erawh dang thei erawh kan ni lo. Aw le, hei Dawrpui leh Chhinga Veng ramri chungchangah Chhinga Veng thalai ten thawm an rawn nei ta mai hian Zoram mipui te mai ni lovin Zoram khawvel a deng chhuak takzet a, a pawi ngawtin ka hria. An veng pahnih thu leh hla kan hre phak lo chungin Heti taka thawm an rawn nei lian mai hi a zia lo ngawt mai. Yma level ah te, Local Council level ah te sawi ho thei awm tak. Nge an sawi ho thei tak loh avangin hetiang hian a rawn awm ta mai zawk tih chu kan hre lova, sawi fel emaw, insawi rem a va tul ve aw. Ramri chungchanga an thu chu sawipui ve thei pawh ni lo vang a. Hnam dangin Mizote hming hawh a dawr an lo siam an kalhsak erawh kha chu a va tha tak em? Tin, thinrimna ti lang lova zawl dawhna nena an chunga thil an tih te kha a zahawm ngawt mai. Warning te pawh an lo pe tawh chunga tun thlenga an ngaih pawimawh loh avanga thinrim a awl dawn teh reng nen zahawm taka an che kha a lawmawm ngawt mai. Hetiang tak hian veng tinte hian hnam dang dawr neite chungah hma la vek thei ila a tha ngawtin ka ring. A tawp berah chuan Dawrpui thlanmual tin tar an la thla ngawt erawh kha chu ti lo se ka lo ti ve tlat. Tun hma atang tawh a he thlanmual hi Dawrpui thlanmual tih a ni thin a, chhinga veng huam chhunga a awm tawh avang mai a, an ngaihmawh hi chu an ti lutuk chuan kei am venga hun rei tawk awm tawh hian ka hre ve tlat a ni. Ellen Ralte. Vai thil zuar kan ve hun tak zet ta, rul chawm hi Churachandpur a ni lo. Tukin chu kan kawtah pa pakhat a rawn au vak vak mai a, thil ka lo khawih lak loh si a, ka chhuak mai lo va, ka hman veleh ka va chhuak a, kan um zui nghal a, vai thil zuar a lo ni a, a temporary inner line permit kan insak nghal a, ka thin a rim hle. Hming Bilal SK Mirzapur West Bengal TILP neih ni June ni 15 2026 TILP petu SDO Civil Bairabi Kolasib District TILP Sponsor tu Hruaia Bukva nei Hnathawh thil zuar Hnathawhna hmun Churachandpur TILP thih hun June ni 22 2026. Motor ah a bungrua a la awm thu te a sawi a, an motor awmna lamah kan inzui phei a, bike a ka tlansan hnuah a thiante nen an lo inhmu a, an lo tlan liam daih mai a. A sponsor tu hi biak kan tum a, a nupuiin phone a lo la a, a tawng hriat a har hle, Bru niin a insawi. Hetiang mai maia palzam tur kan ni lo. John Ayres, MSR atanga lak chhuah a ni e. Awle khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta. Thuthawhtu te zawng zawng chunga lawmthu kan sawi a. Thu chhuah tur a awm phawt chuan mipui au aw kalpui zel kan tum dawn nia. Thu rawn thaw zel turin kan insawm mawlh mawlh a ni e.